Hello guys. Oh, tuna mami hi TVS and talk ni a. Hi ani tu pa hian hemi ma hian battery pa ni man do lo kan mang chia mo mang rei lo ni. Chu ama sabera original hemi scooty na rong tel battery ka mang cheta a. Chuan at battery thar thak ngai an lo ti saka battery thar an man tira excite tho. Chuan hu do lo ka alo le china wangin aba check tira servicing center ti chuan regulator thak angai ani e no regulator thak tira chuan chuan a battery chu alo chemana anta lo chak wang khan battery lo chemana chuan hi excite athar pathum na tan battery thar pathum na tan leile ta chuan hi po hi alo le sela atia jangkhat novel chuan lo lawal jan hi novel anta hian kalchu lo do hin lo chak zela atia hi amang anga aronda chu thil pakhat hi magne kol chuan achar sa multimetering check to a achar salu tukani chuan regulator po acha a thil pakhat battery tilo tu en to ka hian chumi battery tilo thin tu problem pakhat oma chu tiang battery tilo thei tu chu problem an ning sem em ni chu enge kan ti chuan thil serious lutuk ani lem lawa ma se hrialo chuan poido theina battery hi tunami sos sang khat janga man velani ha chu kan chem pa point sang thum battery mana sang thum seng to ni mo hrialo chuan pistam taka sen thea chu enge kan ti chuan hi si thona ani a hi mi lai da hi tia khon che eng tur khan tia khar hi chuan thim tur angai ani ta ni ama ero chu hei scooty theng khata chuan ti hian tiang chen velek sei hian aron lora tia seat khar chi a azuk nem tlum khan light in off thei turin theng khata chuan ron siam ta ni ma se an tok hi chu tiang system chu ani lova adana ron tanga hei lai hian yo bok le ni kan mem hi kan huta he hian helai hi azukin nga na ni ta ni helai hi mo hele kan ching khan helai hi zukin nga na ta ma se hi ta hin nge to ve ron lor hi ting chin lek ron lor hian me tlum theyang ka mi lo ta ni nge kan ti chuan kan tor a hian sensor man ani a mo sensor hi a che thin ani sensor hi a chia a hetia seat kan chin khan a thime mo kan ti a eng char light on char changkhua thakin a eng char battery ai char ti na ni chu nge chu mo battery ai char atu ka te kan lo khal chu lo phei chuan a kholin battery te lo char se lo phei chuan ta ka som hi pali daila alo vekang alai thi LED nia chu tinga battery he over chu ni lo amaro chu battery ka ti khan a drain char ni ta po hian hemi problem hi alo ni nge ya tuna hian chin khan a thim nge yem na sen so chu lo chinge yem ya chin khan thim lo ti ka sia chin tu chuan tuna kan test don ni hey LED light apo a eng vero sia he ilang jan khuwa eng chaka chu battery kha alo mai don ni mo a switch on kan da char pon battery ei lo thei dia mo hi eng vero sia battery ei lo tham thei tu chu ni a chuan tin nge kan chin khan emi a chin kan a sit kan chin khan a thim nge yem nge alo eng reng ti kha tuna kan endon ni phone hi a chunga hian ka danga chuan ka chi nanga a thim mak chuan license hi a function ti na nianga amaro chu en chuan license hi a chia ti na nia mo kan enang tuna i hanga da anga i kan eng kero kan enga a si ka chi nang kana si ka chi na a chung kha eng tareng mai ni mo tuna lo hong le ma tia si chin khan chung ku thim mak tur ani a thim ta lo ni chu a battery ei lo tu chu lo ni ta antenna na tun ni zana lo ni ta a zan khuwa in i lo da ta ngai thatakin tu ka te lo chok lo bok ta a hian ngai thatakin i lo da ta ni eng ma thil poi thei le thil poi thei tu le eng ka tiang lam pang kha om tu le ngai lo wa hian thatang lo khu fel diam ta ni ama ro chu la kan lo tu lo phei chuan a battery a kholin lo charge lo wa a charge lai kana battery ei lo char tu lo om si ka chuan battery ei lo char tu lo om si ka chuan battery kha thar re ngai na om lo ni mo
nak tuk vela alo tak tak mi lak alo tak tak mai in khal chuak le ta ti chuan te min battery lo in charge tawa jana in da a ti khan in khal chuak rei lo do phe chuan battery halo chezel do ni mo battery kan sai tong khan charge tu lo lai kara ei lo charge to phachon asel battery hi asel hi a che thuaya man tla lo in chuak vat me ni en tok hello apolo omani me the helai hi check apoi mo khop nei check a fin thak ka sayang khan chin ka tiang khan achunga phone video onanga record anga so in chinanga athim nge yem ti kha athim nge yem ti kha i in lo check ve thin don nia no natinge ka battery hi lo le ring thin le ka battery lo thavel ka sia natinge lo le thin ringot le ti pe kha in lo om ve theya no light chung light om thin ho kha chu ani thin ani mo battery thapa ngai ani chuan battery thapa ngai ani chuan mo jing ate lileng ting lo khal chuk lo ta atu le in khal chuk dona battery lo veka mo hetiang achunga misit noi chunga light om ho ha tiang lai hi ka soi ang khan ka ti ang khan in lo check ve thin don nia lo me